tun trum chu alu hmanga chhang tui tak siam dan kan lan tir dona hei alu hi ka khea ka sil fai veka kan han chhuma ti chuan kan rot ban vekanga hei corn flour hi ka tilang nanga maida ka hmang zawk ani kan hman rua tur chu carrot te purun sen te artui pum hnih purun var tlem chuan dania ani a dip der te hi badam herdip ani hei hi bread crumbs ania chhangro kan tiang chu chhangro dip ani ber meng chu chuan masala hi ai eng thak red chili ania hei hi black pepper ania chuan hei hi garam nilo bar masala mo chuan chi hei video kha kan ka camera ani lo zang kan hum tlat mai hei artui pum hnih kha ania chuan kan masala ti lan kha kan tela kan chok ani kha chuan dania mo hei hi corn flour tel ka tuma ma se maida ka hmang ta zawk ani ti kha a poimo em ni alu chu kan han rot dip ta a dania ka tela chuan maida ka hmeta thei tawpin ka hmeta me hne le atui ta ni chu kan hmet zoi ta mo badam herdip kha hei badam pa ngai kha ka herdip pa ka tel ani thei tawkin ka hmet hne tuin ka hmet ani tel hi tamlo te in ka tia carrot le purun var purun sen chuan garam nilo bar masala le black pepper chili powder chi ho kha ka tel nga la chuan kan kang uai dawn ani kan kang uai anga a mom vak kha chuan hme hunah khan tel mom awang khan kan chhang kha maida tel hnem angai lutuk dawna chuwangin tel kha ka tel tam lo ani kan han kang uaia eitur kan siam hi ril ru nei deuh kan tih hi angaia vitamin kan eitel hnem thei dan tur kha kan ka tui ringot ni lovin tui si vitamin tam sia eitur kan siam chhuah thiam kha angaia hei hi kanuai mum hnuah polythene khan ka khuh ta a hei hi bread crumbs kha ani a chhangro tih nan ni meng chu chhangro maw tel kha kan han chhuang ta a chuan artui pum hnih le masala vel kha ka chawhpawlh kha ani ta a chuan bread crumbs ah khanin ka zuk tal ta a awlsam em ani tui si kan naute hian an du em a sa tel lova tiffin a an paihah pawh hianin alu kha a hman rua kha ni deuh bera badam a tela hel ei chi ania badam chu carrot te pawh maw alu kha chhum hmin sa ni bawk a tiffin a paihah te puitling naupang tan pawh a tha em ani chhun thingpui hme ah te tha a kan naute hian chaw nen te pawh an ei pawlh bawk a puitlingin thingpui hme ah te kan hmang bawk a kan lek lam em ani a tui bawk sia maw
kan mei hi kan thil kan na hi kan han chuang mui ta a kan thak chia hianin medium a mei kha da tur ania ti chuan a chung lam te nen a hmin sa ang chu ani nanga ma se a tui ani a hmin rual du ti na te pon yang chu medium kan da kha mo mei a chotak khop maya a hlang po hian chaw a rin the ni medium in ka chhang kan chu kan ura alo dai lu tok chuan mei kha kan ti sang le a chuan tel kha asata mo ti khan medium a ka da thlale thin asiam ol samsia alu chuma rot ko ya dania te tela khatiang khan bodom te maida te han tela me kha ania artuya kan han sia bread crumbs a khan kan han ta la chu ani maya ol sam em ani naupang ten an paya puitling pon an paya zan alu kan chhawm hmin sa a ol sam deuh hian a siam zong the ni ka video te ka channel te min lo en sak thina min lo hlut pui tu te bula hian lom thu hi soireng mai hi ka do a keini thil siam te enge a antia min lo en sak du tu te hi ka thian thaber te inni lo siam ve ro atuya baka achotak riawa mo rice cho tel lo po khan apuar the pu madam thlap maya min ham thei chi ang kha a om lo ani